Pathian thu thiang lim milo nga hi thlang cho ko pabung li chang som palina tang khan kan lo chiarange Naktuk ka chuan enge lo omdon in thisi lo innu na chu enge ni chung rei lo te lo langa rale tamai thinang hi ni sia chuti chuan dal pan remati chuan kan damonga chumi khami ka tiang in ti turani al para thu kan chiare kan zatan mal song ro se ole ja ko pabung li chang som palina hian Naktuk ka chuan enge lo thleng don in thisi lo mishing nu na hi chumrei lo te lo langa rale tamai thinang hi ni atiani ole he khovela mishing tam jok te hian Naktuk ka enge lo thleng don ti kan khriat lo na wang hian achang chuan kan tong porma ma thina tin achang chuanin kan lo tong advance deuh ma ve bok thini kum sang ni le som pahni kum khanin kolkata khopuya khon ka thian pa nu pui an zai tu dam lo kha ka thian pa ne kan zu kom puya chu mi huna chuanin damdo in lian tak mai ania Institute of Neuroscience an tia neuro lampang hemi neuro lampang deuh chi khan en kola ti chuan ka thian pa nu pui kha stroke chi khatania ti chuan ni khata hian dar kar khat kha avakan the avamu the ya ti chuan dar kar khat hunan la nei chung khan nu pa chuan am takan man durigin ka valut ve kher ngai lo ma hi valut thina dar kar khat chung vel khan nu pui vom puya ti chuan ke chuan pona hen ka lo ngak thina in nga khom na thutna an rem hi oma ti chuan thutna chuan ka lo ngak thina dakar khatvel ka lo ngak thina ti chuan ka thiam pa chu in kan huna zo chuna ron choka chung kan hodu le thina ni khat chu ka thian pa lu nu lok mai hianin me che pakhat trap phi ka muwa chu me che chu engani vai ania vai me che te chuanin ke ni notice me te han ka hinan in du ve viau thin di ka reda wangan han biak vak katum lem lawa nima sela atap zoi mai sia khami namlo na big ten dana tangana ron chuak ka atap zoi mai khania ti chon ti ngai na vak khelawa abula chon ka vocal ta sister unau nu engei har sana ka khemia lawa ka tong trai sak thei chengem ke hi christian kania ka tong trai sak thei chengem ka tia ti chon chunu chon min chan chu hi ni brother atlai lu tuk to ziom to lo alo tiani engei har sana te min khil them ka tia chunu chu story min khil ta mak deuh main khami huna khan a story min khil ani chu college chan ka line abial pa hi chung ten an du lawa midang nei lui tiran tuma ti chon abial pa ni nan tlan du na khami ni tang khan a chung te kha a bele to ngai lawa chung te kha vai khat ma bele to ngai lo nu pui fanau pasal fanau te ne ya chon pasal fanau te ne chon india chimlam a khopui pakhat an chenga anu le apa te unau te ro chu kolkata khopui kharan chenga ti chon anu hian voitam takron biak pole tuma ma se a mangai ber nei phalo tu ni wang khan anu kha angai dam hlei thei to lawa anu te apa ten ron contact an tum po chu adu lawa anu le apa te nen chon ani lei china kha chu chat mia mai ni ti chuan ma se ni kha chu a chung ten an ron khola hei inu hi adam lawa na khop maya adam lai mu du chon ron horo an ron tia ti chuan mi thi don em te chuanin inti thiam lo kha thainan threlo niang chu pasal ne chuan avoi khatna tan anu le pa le anu dam lo tu chu ron kalta nima sela khami huna khan anu kha stroke awangin kha dam doina khan thilek lekin lo om to ICU alo oma afanu angai em thin amai ro chu anma ni bedu to lo tu muchak em mai khan he khovel huna mang thina nima sela anu te va mu le tum chuan anu chuan tunge ni alo khre to lawa afanu chu chire maya anu chu va biak pole tum thina ma se anu chu chang thei om to lo stroke awangin a thi huna ngak top to mai lo ni chuwang chuan khanu kha lo trap kha lo ni ole Roland Keating a khan hla moi do mes sakania if tomorrow never comes ikhania if tomorrow never comes Naktuk hi lo thleng lo ta sela ti ngei tu hi irilwa aron lut ve to ngaim Naktuk hi lo thleng lo ta sela zani na hin kan nun na hi lak sakin om ta sela emo kan mangai tak te nun hi lak sakin om ta sela voine kan nun mek na tang hin kai chirang em ti hi zona in zo thinem ole
New York khopuya khuanin university student te hianin an project atan thil pakhat tian neya blackboard hianin lian deuh mai an lo ziaka ta chon a ziana tur pen an lo chhop boka ti chon a ziana tur an lo chopa chuanin achunga hian ti hian an tia I dam chunga I inchir na thil hanziak te pakhatal hanziak te ti kha athu pui chu ni ti chon an hnuai chun mi sang te khan an dam chunga an huna an inchir na tam tak khan ziaka ka chung tha ka lo duat lo dewa ka chuti khati talawa chumi huna chon ka zin talawa chu subject chu ka lo zir talawa kha an thil zia khan pakhat ma omlo le thil pakhat in ang omom ta ni pakhat ma omlo chu chumi chu ka tia wangin ka inchir ti kha injek pakhat ma omlo ni enge injek chumi ka ti lo wang chuan ka van inchir tak em ti fek kha lo ni e khovela hian an ti thina kan an upa tak tak hi chuan kan ti sual palte wangin kan inchir ai chuan kan ti theireng kan ti lo the wangin kan inchir nei an sa zo kan in ti thina ni ole inu pui fanau te I chung le khatte laka iti taw thinem inu laka iti taw thinem ipa laka iti tawem inu pui laka ipasal laka iti tawem naktuk hi lo thleng lo ta sela kha iti tawna awang khan dam chung hian in chir thei ti hi ingai to nga em ole kan nu pa hianin thil pakhat in rem na kan siam chu in kan chua san don le kan jin chua don te reng hian thin rimin in chua san lawang o ti hi kan nu pa kan soidun thin chu ni nu pain hau pe ve tak mai hi kan nia kan nu pa hi kan therong pa phei chon nang ni nu pa ai un hau in kong ngi tak hi nang in hau pe si in hau mu ti la hi lo hlim le a tiang ve li kan ne kan nu pa hian ka soidon kan in hial thin rim fo wa ma se kan nu pa kan soidin dun thin chu jin chua don te mo school na lama kal don te ni lenga in chua san don te thin rimin in chua san lawang kan ti thina ni na tinge thin rima in chua san palte thin rima kan in chua san pal laya thina thei kan nu na lo thleng ta sala tam chu in chir na kan nu na lo thleng don ani chu wang chon kan fa te po kan pui fanau te ne hian thil ti thin kan nei chu zinga sikul kulturan chua don te office kultura ka kal don te hian kan in bye thina lim tak hian kan in bye thina apa bye anu bye an te thek ram chun ka fa te po an bianga hian chu ka office kan san ka du thini nga tinge zingkara ka fanu ka foi bianga ka foi adam chu ka fo hun to ber ni thei ti ka ngai tu fo thini chu tiang bok chuan kan mangai te kan nu le kan pa te kan u le kan nau te kan thian te hi achang chon kan ti to san thina an la ka ril ru dik lo te kan pu thina tin thinrim te ten kan in siama ma se kha kan thinrim na kan settle fel le man to lo thina kan in tilung oil le man to lo thina ma se chu kan lung oil lai tak chuan thil thalo zo ki kan chunga lo thleng ta sela dam chu in sira tu ri kan lo ti pal theini chu wang chuan tukina lalpa biak na hun ka man pui zong zong te I thin rim na khati rela voinia hian bible ne I thin rim tu ni in tlak pui su se atiang deuh khan voi kha than thin rim zok te han in hau te han in ti lung oil lo te chu mishing ji ani nima sela dam chu kan in chilo na turin midang tela ka hian thil thalo negative thil hi in nu chia lawa u ti hi tukina ka in cha du na chuli tani naktu khilo thleng lo ta se voina inun man mek na kha in chirang em naktu khilo thleng lo ta sela I mangai tela ka I tong kam te I mangai tela ka I ti tak lo te wang khan I in chirin khre omiti thinang em chu wang chuan I tho pui te I chen pui te I thian te I lei chin u nau te tu te mai po hi mangai la inin hu chang te inin biak chang ten thu tha takin top tir thinang che ani lo zongin dam chu in chir palange achan chumo naktu khilo thleng lo pal theni if tomorrow never comes naktu khilo thleng lo ta sela he khovel hi in chirin I mangem ti hi ho in zot non fo thinangu lalpana thu kan soite kan zatan mal so se amen